Play Store khan DIKSHA for School Education ti app kha kan install anga kan search anga kan install anga ti chuanin hetian alo lang masaber anga English ti hi kan thlang don ni chuan heta hian new user ti hi kan metle anga chuan a phek le peka hian teacher ti hi kan metle ang ti chuan a le pek pheka hian ti hian alo lang anga bo ta hian state Mizoram ti kha kan thlanga medium a hian Mizo ti kha kan thlang lenga class a hian an weilama mi CPD ti kha kan thlang non ni bota state Mizoram medium a Mizo class a CPD others ni lovin CPD ti kha kan thlanga ti chuan kan thlan zoa continue ti hi kan met don ni heta hian in register na tur kha lo lang ta login na tur nen khan new register angin kan ti potanga register here ti an noi bera in ziak khu te ro te a in underline in ziak khu kan metanga malamin sang ni sumni pathuma te po account nei to kan oma phang te po kha kan oma ni chuan register here hi kan ti potanga ta tang chuan e kan account nei dang kha kan en don ni chuan ti hian alo lang ta first name a hian kan mingpum pui kha kan sulut vek top potang middle name le last name hi chu da ol ta mai la chuan adota hian date of birth alo oma calendar ang khalo lang nga thlan mai turania chuan role a hian select role a hian teacher ti kha kan thlang le mai don ni ti chuan an hnuai a hian gender ti lom le a chuanin adot le a phone number chutlun tur lo lang ta hetilai kan phone number chutlu hi kan man to nu account kan nei na ni chuan ti hian a senin alo in ziak don ni a in register thei to lo ti don ta a khatiang an ni ka chuan kan chung te mo tu te mo phone number kha kan manganga kan sulut mai don ni account kan lan nei na kan la nei lo na kha ti chuan phone number kan chutlu zo generate OTP ti hi kan metanga chumi zo chuan OTP kha phone number kan chutlu ta ka khana lo thlenganga enter OTP a hian kan chulu tanga OTP kha chuan verify OTP ti kan metang ain verify nuwa khan password ti kan siam don ni achung le hnuai password enter password ti le re enter the password ti hi ainang chichin kan chulu tanga asira mitlem hi dule kan metanga kan thil chut kan mu du chuan kan thriat tur chu lunglei project tan bi ka chuan password kha olsam taka hriat thei kha ni se entirnan chan mari center ni chuan chan mari c ka capital in kan tianga abak zong horop te in chuan at ti kha kan metanga chuan chan mari 1 ni chuan chan mari at 1 tiang khan kan tiang how long 5 ani chuan how long at 5 h ka ama saber ka capital zel password kan chut zo ka chuan an hnuai a hian I agree ti hi oma hi ambula bom te hi kan metanga alawin tikanga ti chuan continue ti kan metle don ni ti khan account registration chu a fela phone number dang mangin amo phone number thar mangin account kan siam ti na kha alo ni ta ama ro chu in phone number chut noya khan asena a in zia tlata phone number man tur dang in nei si lo chuan heta po en tawla ka phone number hi DIKSHA account siam nan mana kalo mang to chu wang chuan aman non thei lo a senin in zia kan in noya hian khatiang ang in nia phone number dang in chung te phone number man tur dang in nei lo ni chuan continue ti kha thei ve don lowa chu wang chuan in let lenga back in met lenga in account kha recover OTP manga password ka set thatangai don ni chuwan chuan continue lo in back anga heta hian in let lenga amaro chu continue ti atifel thei ho inom ka chuan in phone number kha account siam na nei lamhan lo chuan habit lai hi chu atangkai to lo ni in tan chuan amaro chu phone number dang man tur nei lo tan hi kan soyang chuan hemi pheka hian kan let le khan forgot password ti hi login ti chung chi ami te ro te a in ziak hi kan met don ni chuan hemi kan me hian kan phone number lui kami DIKSHA account kan lo nei to na kha hetilai bom a hian kan chulu don ta ni an bom chung zo ka hian chuan an hnuai zo ka hian kan ming kan chulut vele don ni heti hian chuan kan chutlu zo khan next ti hi kan met leang next ti kan me zo khan ti han lo lang lenga abial te hi kan metanga chumi zo get OTP ti kha kan met le don ni abial te kan me khan tin lo sen wa tanga get OTP ti kan metanga kan phone number chulu ta ka khan OTP lo thlenga chumi chulun tur bom chu lo long lenga kan chutlu zo submit OTP ti kha alo lang le don ni he kan met lenga ti chuanin tilai hian password thar siam tur karonom ta hian new password le anhoi mi confirm password hi ainang chechin kan chudon ni chon ama kalo soi to angkhan password poi hi lunglei project tan phi ka chuan lo film khur taila na kin zela in hai le olnan ti hian chan mari 1 ni chon chan mari at 1
mo bol pui v tru ni chon bol pui v at tru bol pui a b kha ma saber kha horop pui mo how long 5 ani chuan lo en le tai la hi h kha horop pui abak jong horop te at 5 how long 5 ti na mo chon reset ti hi kan met don ni reset ti kha kan me zo password kan chu zo reset kan me zo ti hen lo lang lenga chuan back to application ti kha kan met le don ni chuanin login na tur phek a khan min hroi lut lenga a bom chung zo ka hian phone number kha kan sulu tanga chuan an nuai hian password kha kan sulut lenga chuan login ti kan met don ni chuan kan hriat tur chu password bom sira bitlem te kan me chuan kan password chu takha kan chut lai reng khan alang thei dona ol sam sot ani chuan phone number le password kan chut zowa hian login ti hi kan metanga ti chuan ei a fel to mai don ni kan login nuwa khan ti hen alo langanga kan kalzel main download tur thil dang pakhat alo lea chu kan en ho le ang chumi kan download huna chuan a hnuaia ading lam hnuai kil sira courses ti khu kan metanga ti chuan kan course kha lo long don ni ma se chumi lang tur chuan DIKSHA courses app kha ran pain kan install le photangai dona chu play store khan kan en le don ni play store khan DIKSHA ti tho kha kan zong lenga ma se DIKSHA courses app zoga khamo DIKSHA courses ti zoka kan zonga nga zon kan install anga chuanin DIKSHA pangaya khan kan lut photanga chuan ama sa zoka kan tia khan mo kan login na kha chuan heta hin an hnuai kil sira dinglam kil sira courses ti kan metanga chuan ta hian min hroi lu don ta ni chuan heta hian achunga zon olna hian ECCE tin zonga chuan hei aron lang don ni early childhood care ti hi hei kan metanga kan me khan heti hian alo lang anga chuanin an hnuai zoka choose a batch to enroll tia early childhood care ti khu kan metanga an hnuai zok bom khomo chuan kan me khan ti hian alo manga an hnuaia confirm and enroll ti hi me thein alo manga hei kan met le don ani chu chuan hemi course a hian kan in enroll ta ti na ani doni confirm and enroll ti kan me zo khan ti hian alo lang lenga chuan hemi early childhood care and education for Anganwadi Workers ti hi kan met lenga mi course ti hian alo lang doni ma sabera chuanin a chung tlar ki an taila about the course ti te lesson ti te omta lesson ki kan met doni lessons ti ki a chung tlara lessons ti kan me zo hian ti hian alo lang don ta module sang lom ta module 1 atanga module 11 om ta module 1 ki han met ta ula module 1 chunga khuan chapter sang khawm ta ni khang kha module 1 atang module 11 na chapter zong kha kan zir chuangai dona entina chapter 1 objective ti khu kan me chuan ti han alo langa kan share don ni chu PDF phe kan ita le kha share tu ni ta chuan kan share zo khan achunga ero te back na ki kan petanga chuanin module danga kan lu khan a chen chu video te ninga ti hian en tur te chapter danga kan lu khan video hi kan en quick thaka ngai don ni kan en zo thaka ngai dona kan en zo nuwa khan kan back le anga chuan chapter kan zo to ho ka ti hian an asira hian alawin tik zel don ni chumo a chen chu share tur te anianga a chen chu video te nianga ti khan ain dot danang kan en thazel don ti na ni chu chuanin module 11 module som pakhat na ka han en taila a top bera khuan final assessment ti khawm ta ni final assessment a hian kan zir zong te ka zo na kha min zo dona chu chan thei vek tur khani dona chuan khami kan chan zo khan a hnuaia module 12 a certificate ti khu alo download thei to don ta ni chu module 1 atang 11 oma 11 top na khan test om ti na ni chu chumi zo certificate chuanin khami kha ni khata kan zo theilo ni pon ti khan kan sukanga kan lu le du huna khan DIKSHA pa ngai lu to lo khan DIKSHA courses a zo kian kan lut zel to don ni ti han application pani kan download ta te ro DIKSHA courses a khan kan lu tanga ti khan kan chun zom thin don ti na ni chu